Khawchhak hrileng vei chu India ramah hmuh chhuah belh a ni leh ta a, Kerala-ah mi pahnihin an vei tih finfiah a nih hnuah mi pakhat dangin a vei tih chu Pathianni khan nem ngheh a ni leh ta a. Heti mek lai hian a len tanna ram pawn lama a vawi khatna atan Philippines lamah kum 44 mi chu a thi a. A vaia thi zat hi mi 360 vel an ni tawh a, vei zat pawh hi an pung zel bawk a ni. Press Trust of India in a tarlan dan chuan Mizoramah mi pahnih January thla tira he hrilenna ram atanga rawn kir te chu Pathianni khan en dik an ni a. A natna hi anmahnia a lan loh bakah en diknaah pawh a natna hi hmuh tur a awm lo a. Amaherawh chu fimkhur thil thu-ah thli thlaina hi kalpui niin ni 14 chhung chu house guarantine-in an awm dawn a ni. Health Department sawi danin he natna hi ram chhung leh ram pawnah pawh Mizo zingah vei awm hriat a la ni lo va, a len tanna rama zirlai awmte pawh an him a. State sorkar chuan heng mite hruai hawn chungchang chu Union External Affairs Ministry kuta awm a ni angin an kutah hian a dah a ni. Lengpui Airport-a rawn haw leh Mizorama rawn lut te chu Central sorkar thuchhuak angin endikna kalpui a ni a. Thlawhna tum hmun mai bakah hian kawngpuia inkal pawhna te pawh endikna hi kalpui tura ti a ni. A vei an awm palh a enkawlna turin Zoram Medical College-ah khum 25 chu a hrangin siam a ni bawk a ni. Lengpui Airport lam hi zirlai leh khualzin te vei vahna a nih laiin Zokhawthar chu Myanmar leh China thlenga sumdawng te vei vahna ber a ni a. Karkalta khan Myanmar sorkar chuan Zokhawthar lei hi a lo khar tawh a, lirthei vei vak an awm lo bakah mihring pawh pawimawh zualah chauh inkal pawh phal a ni a. Lirthei hi Assam Rifles lamin an la dan chhunzawm a, sumdawng zingah he hrileng rawn hawn an awm em tih en dikna chu Zokhawthar lamah hian February nili Thawhlehni atang hian siam tum a ni bawk. Myanmar-ah hian an khawpui Yangon lamah a vei nia rinhlelh chu pakhat hmuh chhuah tawh a ni. India ram pawh ralkhel dar vuak chhunzawm zel a ni a, Kerala lama a vei mi pathum te hi a lenna hmunpui atanga rawn haw te a ni a. Bengaluru-ah pawh chhungkaw khat mi panga te chu tun hnaia he hri lenna an tlawh vangin khung hran a ni a. Bengaluru-ah hian vei vak mi sanga chuang en dik tawh a ni. He hri leng hlauhna erawh hi chu a nasa chho viau thung. Hmaituamna chu Bengaluru-a thil hralh kal ber a ni mek a. An inchan loh tan mek bawk a ni. February ni hniah khan India sorkar chuan visa a lo ti tawp lei lawk tawh a. A mi leh sa pawh a thawh hnihna atan Pathianni khan a thiar chhuak leh a. Heng a mi lak chhuah zingah hian damlo pawh pahnih khat an awm a. ITBP Chola Camp-ah endik tura dah luh a ni. India ram pumah zinvei vak endik tawh hi mi singa sang riat zaruk 58 a ni a. Heng mite hi thlawna 445 chuangte niin damlo an hmuh chhuah tawh zat chu 142 a ni a. Heng zingah hian mi 130 an endik tawh a, mi 28 chuan an vei lo tih hmuh chhuah a ni a, a vei hmuh chhuah tak hi chu pathum chauh an la awm a ni. He hrileng avanga thi zat hian SARS avanga thi zat chu a khum tawh a, A vei hmuh chhuah zat phei chu ni khatan punna hi 120 bawr vel a ni a. A len tanna ram bikah hian mi sing khat sang sarih 205 in he thu buatsaih thleng hian an kai tawh a ni. An ram hi khawvel ram dang lakah khar khipin an awm mek a. An khawpui thenkhat chu tlawh pawh thei loh leh chhuah thei lohna te a ni bawk a. Hengte vang hian an ram economy pawhin a tuar hle a. Thawhtanni hian an stock market chu hawn leh niin sorkar chuan an ram economy tla hniam lutuk tur vehna atan dollar tluk leh dingawn 22 chu a dah nghal bawk a ni. Thawhtanni ah hian an sak pahnih zinga pakhat Hausensan Hospital chu hawn a ni ta a. Meter 20,000 leh sanga bial hi January ni 24 atang khan sak tan niin he hrivei te enkawlna tur bika tih a ni a, khum 100,000 a awm thei dawn a ni. Kum 2003 a hrilen tuma a enkawlna tura an sak. Jiatangsan damdawiin kha ni sarih chhungin an lo sa tawh bawk a. Rikrum thila damdawiin sakah chuan anni tluka rang hi han awm kher awm lo ve. Damdawiinah hian hmanraw mamawh ang te pawh an inchhawp nghal thlap bawk a ni. Damdawiin pakhat zawk Leisensan damdawiin erawh chu ni nga hian hawn tura ruahman a ni ve thung. Heng damdawiin an sa lai hi live stream in pek chhuah a ni a, mi makta duai telin an thlir a. An cement chawhna khawl te chu an rama celebrity chi khat tang mai niin an lan dan atang hian hming chi hrang hrang te pawh an phuahsak nual a ni awm e.